Chomir thlani somni pali inrin ni kan lo thleng tareng mai tunchuma hian India Pakistan thu thar kan ngai thladona tin India in Bangladesh ne na buena an nei kai hnoya Bangladesh atanga India dan lavaron pem lut ni somthum chunga rangtheng bera thon let tura state sarkar riat tir thute hi chaktakin tura hian malak mekania hemi chungchang te hi tunrum video tukin jinga hian hantarlan kan hantum le dona ole ngai thak tak tak ma in han like le sap sap tiang ole tun lai chu India le Pakistan in kara diplomatic lama in beina eng emo athlenga phuba in lak tun nate rampalai anin no chua saktona pahalgams buai nuwa India chuan avoi ni na tan Pakistan embassy ya Pakistan High Commission office athok an no chua voi ni na athlenga chumi nuwa Pakistan chuan Islamabad a India High Commission na thok chu rampalai ani na chanvo nena in millo thil atia wang le Pakistan himna ti der thong thei thil atia wangin ti in Pakistan chuasan tur khan an lo ti ve to boka chutiang chuanin inchan ton na hilo sia reng mai tin pahalgams buai kai hnoya khan ram pani te hian an airspace an van bo ruaka thlawna thlawlu tir hi an lein phal sak lo ve ani kha Pakistan chuan India thlawna chi reng Pakistan van bo ruaka ron thlon khapa chuti line India point India van bo ruaka Pakistan thlawna ron thlawlu tir hi an la phal lo bokani chutiang chuanin thil hi la kal meka chutianga thil a thlen mek lai chuanin India passenger phur thlawna IndiGo thlawna chu Pakistan in an airspace man an phal lo wangin acha suala fit sangret zanga borvel zeta atla thlamman ani he thil hi India tan chuana thin rim thlak hle thlipui atle a ro asur boka passenger ta chuan hlau hle mayan aw tur maya ro pui vanon in van boru ka anuai ani he IndiGo passenger phur hi Delhi atanga Srinagar pantur domestic flight ania chutiang chuanin boru khir ta kapal tlangani IndiGo aircraft hian ro asur na sa takkara har satna lian ta ka toka chuwangin film khur tura ti na voi duai lo air traffic control atanga hriat tirani minute khata fit sangriat zanga borvel zetan hiamat la thlamana Pakistan airspace chu emergency apal tlang adil nge ni ama ero chu emergency pon helai Pakistan airspace hi paltlang phalani tlat lo mai report in atarlan danin he thlawna hian thlipui le ro pui nasatak ron thok chu atuara flight to emergency ya omin Civil Aviation Watchdog Directorate General of Civil Aviation DGCA na puandanin pilot te hian ruale thlipui thokkara an thlolu lai hian cockpit warning le instrument failure tam tak antok ti an soya A321neo thlawna chu minute khata fit sangriat zanga borvel zeta tlathania puanani passenger pura thlola hianin danpa nga anga chuanin fit sang khat zanga atanga fit sang thum hi minute khat chunga tlathlaturania maro chu ruale thlipui kara hianin control thei ani lova minute khat chungin fit sangriat zanga achak zet maina tlatha a hei hi passenger tan chuanin thil hlo om to pani DGCA report masabera chuanin parliament member telin passenger zani somni chuang phur thlona hi fit sing thum sang ruk asanga an thlolain India le Pakistan ram ribula pathan kot bula he borok dom lo tak hian to kani DGCA hena crew ten thlona tum hnuwa thu chuan thelu dana chuanin thlona tim te hian malam hun thalo tak an nei ti tar langin Indian Air Force anodan control hena veilam pan tura ngen na man mo thlak takan thona chutianga nia veilama an thlok dona ni chuan Pakistan airspace chunga hun reilo te chungan lu zokangai tinani chungen na chu Pakistan lam chuan an hnol sakngal heta tak hian engwangin nge Pakistan airspace a lu zok an dil ti hi zona lian takani ome thlipui le ruasur na sa takkara hianin inven na tur hianin Pakistan airspace a hian clearance an dilangaya an himna tur hian veilama an thloangai ni in pilot te chuan an soya hewang hian flight crew te chuan Lahore Pakistan Lahore air traffic control chu Directorate an bepop ngala clearance an dila thlipui le ruapui ron thok laka him tur hian Pakistan airspace lama hian an thlo lu anga ya helai hi thli le ru anat lo de uwang le boruak a ven de uwanga ni July thlo chu Pakistan Lahore air traffic control a hian in clearance an dila
amai ro chu Pakistan lam hian an lo phal sak lo an hnol nga lani thli le ruana takin an nuaya wang hian pilot te chuan atira chuan Delhi lama kiran ngai tua ma se chu ti lai chuan Thlawhna chu chhum cha takin a lo hlia ve le boka chu thil hlom takani ti ngai tua chungin Srinagar lampan turin ruale thli na tak chu sutlang an tum ta ni thlitle le ruwa sur chulai boruak duom lo dak mai sutlang chu thil hlom to pania rial atlana sabok nen buena na sa taka thleng ta he Thlawhna a system poimo engema za chuan na athok theilo bok nia soyani DGCA Thlawhna thlok le trum le chutianga thunei tu sang DGCA chuan preliminary assessment an naya chuanin aircraft hian angle of attack AOA fault atok tian nem ngeta alternate law protection error an hlo thunga heng chiat na te hi aircraft a flight control system te wanga nia Thlawhna hi undraft le downdraft na sa takin adang lam ti an soi he buena kara hian autopilot chu disengage ani boka airspeed indication in thlal dang lam chak tak le stress na sa tak tak nuaya chuanin air crew te chuanin manualin chu Thlawhna chuan control angai ta ni chuta an thlawlai tak chuan minute khata fit sang riat zanga zeta niama an tla thathut maya buaina lian takan tok zui warning tam tak aircraft a chuan a ron thlenga pilot te hian manual flying skill a anin ngata ni china kan soita ang khana a function mumal theilo wangin autopilot pona da theilo wa manually na machine ten thlipui le ro kara chuanin an control anga ya weather system atanga chuta thlipui le ro pui an sutlang chung chuanin autopilot da theilovin pilot te hian an thunu nangai ta ni Thlawhna tlak lo om khopa buena an to hnuwa chuanin thlipui le ro chu an sutlang theita Srinagar lampanin ding takin an thlok le theita ni angle of attack AOA sensor fault real movurtla emo wanga lo om theini te pona langa stall warning system ati buai thaya hei hian pilot te chu dinhmun hlo om taka an ding ti atilanga ni chuta tak chuan Thlawhna chu control theilovin minute khat chungin fit sangret zanga zeta niama atla thlata duai mai ani hetiang dinhmuna hian Airbus A321 fly-by-wire system chu alternate law a in thlaka stall le overspeed safeguard ang chi ven him te chu ti top vekanga ya alternate law hi Airbus fly-by-wire system a control mode poimo takani automated protection train khat tinan stall le overspeed safeguard ang chi te chu atop ngala direct in pilot chuan a control angai ta ni airspeed reading Thlawhna thlochak zong en na ang te chu arin tlak talawa chu chuan har chatna lian tak an to pha bokani turbulence na sa takara hianin Airbus A321 hi stage khata minute khat chungin fit sangriat zanga zetin atla thla ani chu chak takania ichina kan soita kang khan apa ngaya chuanin an thlawlaya tanga van boruaka an thlawlaya an tlak thlak hianin fit sang khat zanga atanga sang thum minute khat chunga tla thlaturan nia tuna hian chuanin minute khata fit sangriat zanga zeta chakin an tla thla thei hi passenger tan chuan tor theilo khopin a hlo omani autopilot system a buaita ka wangin pilot te chuan jetliner chu kutmangin an khalta Srinagar an thlok luta emergency landing in him tak ero chuan an tum thei ta ramani Thlawhna a tum hnu a hianin crew te chuan electronic centralized aircraft monitoring an tia ECAM checklist action zong an ti zo veka pen an tia international standard urgency signal chutiang chuan Thlawhna chunga emergency puan ni in an chuadana po hian film khur taka hei hi kalpui vekani bokani Srinagar ATC chuan Thlawhna hi atum thleng hianin anno kai hruai thunga tunma Thlawhna khol lo chiang lo to thina po Srinagar hianin Thlawhna khol chian lo wangin chet sualna lian thamala thleng ngai lo ni in an soi a technical tram de ulek thina mizo tong han soi fe hi thil har tak te po nia English thumal kan han mang tam de ulek angai thlak dan kan thiam don nia he Thlawhna tum hnu hianin Thlawhna hi uluk taka en dik ngala nia a Thlawhna khol chiang lo tam tak mu chuang hala ni bokani DGCA chuan he thil thleng hi formal investigation he thil thleng chungchanga hianin chui chian na mumal taka kalpui ani tur thu an soi ngala tuna hianin chui chian mekani
tuna hian Indigo le regulator atanga technician team te chuan flight data le cockpit voice recorder te pawh an zir chiang mek bawk he thlawhna chuang zinga hian in Trinamool Congress TMC atanga palai panga delegates panga an zinga pahnih hi MP an ni nge ani thina a hnai hle ani ti in an zinga pakhat chuan a soya mipui te an au chuak na sa an tong trai an hlau thawng hle kan pilot te him taka min hruai thleng tu te hi zana chi bai kan buk tak zet ani ti in MP pakhat chuan a soi bawk athu soile cabin chunga video footage te po in mil hle a chuta tang chuan social media puan chu ani ta kha thil thlen hun kha ni lai ni ania thil thlen hlim chon hian social media vela the darani lowatuna hian puan chu ani ta ni video footage a chuan in passenger te chu hlau thlabarin an oma hlau thlabar takin thlawhna si tan chel ti te mu ani ami tam tak chu hlau thlabar taka tong trai niom tak te po video footage a chuan a lang bawk Indigo chuan thlawhna hi a service le ma chuanin thil fel lo zong en dika siam that vek ani tur thu an soi bawk ani ole heti lai hian tun hnaya India le Bangladesh in kara boruak thalo taka omani ka country tong khan Bangladesh hi textile manga sumdon na garments lamani emo chutianga sumdong lian tak mai khovela chutiang export lian tak mai chu nia anthil thar chu anthil siam chuate India longchol mun kaltlangin tlom zokin khovel mun sang ate an thon dar chumchuma hei hi Bangladesh tan chuanin an economy ya nasa takina puya an hlotlina bul ni te pona hriat bokani chutianga thila kalai chuanin kan hriat ang khanin Bangladesh a sarkar na in thlaka zirlai rual ten isu lian tak mai an ron huai hot chawa Bangladesh chu buayani kha Sheikh Hasina sarkar chu an pai thla a Muhammad Yunus a kai hruai sarkar ron ding chuakin hei hi chuan Bangladesh foreign policy ron thlak dang lam dor mai kan hriat tawng khan China le Pakistan lam an hoi tlat maya chuan India le Bangladesh inkar a khi tam tak ron siam chuaka tuna India le Bangladesh buena po hi chumi atang ron ir chuaka ni mani India le Pakistan buena kan nei lai po khan kan lo hriat to kha Bangladesh Prime Minister Acting Prime Minister phei chuan in notice kha China ne na tang duna la ka khan alo vo to nge a notice kan la ni chuan ti zongin lu thu sam alo se protui ve vio mai le ngala kha India check mil lo zong takania India chuan angai thu tak hle mai le ngala kha wang khan atong kama wang khan India le Bangladesh in kara po boruak sang zo ka om pha sot ni in media trend khat ten an tar lang nge ni kha India rama hian dan lovin Bangladesh atanga ron pem lu tam takan om mek ani Bangladesh le India inrem lo na lian taka om chho mek nu hianin India hruai tu te chuanin Ministry of External Affairs chuanin dan lova India Bangladesh mi ron lu te arang taka ni somthum chunga thon kir vek turin state sarkara hriat tirna petarup maya India le Bangladesh in kar boruak thalo tarlan na chiang takani ome Bangladesh chu nationality verification process rangzok kalpui turin angena media briefing a thu soin Ministry of External Affairs MEA thu puang tu randir jai sual chuan India rama hian Bangladesh mi tam tak kan kol meka India atanga thon chuanga hi an tam hle Bangladesh lama tangin an ni na fin fia turin kan nge na ni India atanga thon chuanga hi mi sangni zathum somruk chuang li spending hi kan la kol mek boka dan lawa India pem lu te hian document mumal nei lovin India ram an ron lu ta chu wang chuanin thu nei tu te tan chuanin chutiang mi te chu ram chunga omza dik tak hi chut chu har sa hleya tun thatir lam khana sama South Salmara district Bangladesh mi panga chu manan ni towa nuwa security personnel te chuan dan lovin an ron lut ngei ti an fin fi ani ti in India External Affairs Ministry thu puang tu chuan a soi Assam Chief Minister Himata Biswa Sharma chuan thla engemaw zat kalta chung khan an then omram Bangladesh a textile industry atlak chiata wangin Bangladesh mi te na sa takin India rama an luta chuta chuanin mi tam tak na nei lovin an omani ati tun thleng hian thla engemaw zat kalta chung khan Bangladesh mi sangkhat borvel an man to thu Assam CM chuan a soya an man hnuwa an thon kir ngal ti soin Sharma chuan Bangladesh economy a buina lian taka om meka wangin pem lut hian ron pung zel ni na soibok Bangladesh economy engwangat la chethut nge la chamek nge ti hi a factor pakhata achan pakhata chuanin Bangladesh in mantlom te India longchol mun le airport te anram thil thar
an ram thil siam chhuah thon chhuahna na an hman thin chu ti to pani ta ka wangin hetiang hian tlawm takin India hmun ma hi an hmang thei talova hewang hianin an textile industry ya har satna lian tak direct in an tok ngalani heba ka hian dan lawa pem lut te dona na tak New Delhi chuana kalpuya tun thla chung khanin ram chung hmun thang hranga tangin Bangladesh mei chapor manan nia thu nei tu ta chuan mei chian man te hi documentation dik tak nei lo ni in India rama chutiang chuan an lut tian nem nget bokani thlapha khan Gujarat dan lawa pem lut te be pui thlak na lian tak pakhata state police ta chuan ni khata Bangladesh mi sang khat chuang an man Chief Minister Bhupendra Patel kai hruaina hnuaia le Minister of State for Home Affairs Harsh Sanghavi kai hruaina hnuaia Ahmedabad police te chuan mi zariat som ko an man boka Surat police te chuan dan lawa India alut za somthum palian man bok Bangladesh mi de te chuan tun hnai khan India Ram Border Security Force BSF te chuan me ni sari le me ni ko inkar khan ramri hmun then khata tangin Bangladesh mi zathum bor vel Bangladesh an ron nor lut ani tin an tar lang boka report a chuan hemi hnu hian Bangladesh Foreign Ministry chuan India hena lekha thonin an mi le sa Bangladesh an nor lu chungchanga ngai tuana thar siam sak turin angen ani tun haya khan Central Sarkar chuan Immigration and Foreign Bill sani somni panga kha an pass thara khawangkhat India adan lawaron pem lut te dap chuan na le thon chuan na chakzo ka kalpui turin malak thayani don ta he dan thara hian ramri ven himna ti chakani don boka visa le registration kalpui dan tura te digitalize vekani to don la dan lawaron pem lut te hren le thon chua dana te mumal zokin chutiang chuan kalpui ani don to ni bila chuan ramdang mi te zon chuana turin centralized digital database an siam boka dan lawaron lut le omrei lu tuklaka invenna khawzok siamani bokani Sarkar policy chu achianga India chuan dananga India ron lut zirlayan ni ema professional te tana in hong ti soin dan lawa pem lut te chu kan ngai thei to lovani chutiang ang thu buai zong zong chu danangin ngai tu ani anga ramdanga thon chuakin hremna dik tak pe kan ni to ang ti chu India thu chhuak ani ta ni India Sarkar chuan Ministry of External Affairs thu puang turan dir jai shualana soyangin dan lawa India cheng le ron lut te laka immigration dan thar hi khawtaka kalpui ani meka danang le diplomatic process dik taka India ramaron lut te ero welcome rengan ni danang takin diplomatic process dik takin ramdang mi po thon chua hi kan ngai poimo beran ni abik takin Bangladesh mi te tan anrama tanga fin fiana kan phut bokani ati ole tuna Ministry of External Affairs le MHA te na thu chuan siam dan lawa India ramaron lut ni somthum chunga thon kir vek turati na hi India hian Bangladesh lam an hoi de uni in alanga Myanmar atanga ron lut te po sarkar le poi chuan thon ho tur ti kha chu an stand an din na alan ni renga ama ero chu tuna central lam hau tu te ril rukap tu berle an point ber ni alang chu Bangladesh le India boiden chen hian in Bangladesh atanga India ron lut te nataka nor chua hi MEA du dan ni in alanga ni hi Bangladesh ne na kan inkar boruak that lo wang chumi kal zel chu ani